Kan ngai che aw. Min lo follow back please aw follow back duh kha hmeichhia ho kha follow back duh chu inbox lampang ah khan min lo follow back i tiang a hrem lo follow back vek ang cheu mipa chu follow back chuang lo ang aw tiraw an hneawm. Chuvang chuan hmeichhia follow back duh ho chuan rawn ti ula rawn follow back vek dawn cheu chu chu ni mai ni. Chuan i kan block tawh ho pawh kha kan unblock vek ang an vaiin a sual thlak mai mai tur a ka live en chak ngawih ngawih in an awm a lo block phiar mai kha ka khawngaih tlat maw kei a kar a ka live lo en chak min sawisel tur mai mai pawh min lo en chak min sawisel tur mai mai pawh an internet back kha an tam lutuk chuvang chuan khawngaih thlak chuvang chuanin khatiang ho kha ka rawn unblock vek dawn che u lungngai suh sawisel tur ngawih ngawih lo awm ve pawh kha nuam alawm. Maw lungrual lo te khawvelah kan awm a, lungrual deuhin live thei lo. Weak wifi. Hello in lo dam tha em ih tunlai chu nia ka life kha tuk keimah pawh ka hria mahse ka life khanin ih mi in sawisel tu ka ngah zual chu mai bakah ah mi tawngkam chhe tleuhna atan min hmang reng a a nuam lo maw chuvang chuan i rawn live tawh dawn lo mi min rawn ti ziah a ni tin hian chuvang chuanin ka chhan deuh chu aw ka rawn live tawh dawn lo a chhan chu eh mi ka sawisel em em ka hre ngai si lo a hrem eh min tih dan hi maw ka rilru na ve a nih chuan chuvang chuan tun dinhmunah chuan live leh ka rawn tum tawh lo. Min lo ngaina der ve tu te mahse inchungah ka lawm mahse tiraw nakinah kan rilru dam hunah duh leh ih kan rawn. Tiraw tunge kan lai kan laipui kha khami unaupa kha niang i hmel hmuh a nuam thei si Tommy i hmu. Total leh tur awm loh chuanin gold flag te ka lei ve thin mahse total hi a nem a zuk nuam ka ti ber umm ka mi chhungah chuan khaw vang a awm ei rawng ka bawl e ka tia ui thil dang ka tih san leh maw. Zorinpuii kha a lens thar ka lo vuah khalh thawt thawt a, ih Zorini kha lens thar a lei a, a dahna hre lo niang maw, fridge chungah lens thar thar ka thar i ka te ka lo vuah khalh hmak a, ka in pawh chuan ka thlalak ka rawn upload a, a rawn hmu leh chiah, ka lens a ni mai a rawn vuah, a thar ka lei ni ka hawn pawh ka lo hawng hleinem, engtin i lo vuah a ti a, ka thar lo lo ti mak e ka en. Umm ka kut tin hi maw hei pakhat kha ka ti leh ta ka kut tin ka chei lai mawlh mawlh khan alu chawp tui tawk eh eng nge vai ei leh insiamna kha ka en nih chuan ui ka la siam zo lo chu pawh chuan thil dang ka tihsan leh daih a. U Bena live en chak chu Bena kha lo va en mai ta ula maw? Engati nge le tiraw? Hei chu ka live ania, hei chu Junior in kha i live ania. U Bena live en chak anih chuanin lo va en ta mai la. Engati nge ka live ah hian midang hming in lo lang thin tiraw? U Bena live en duh chuan va en mai rawh. U Bena live a ni lo. Ka live ah hian Bena rawn hmuh tum suh. Zorini Ralte, kan Zorinpui. Khi khi chu vun pangngai e mit rawng chiah dang hi that hi nalh hi. Ouch! Ouch! I hmel tha ka ti. Ka bialpa ni rawh i duh em? Ka lipstick hnawih hi a pherh nih hi. Chhuansanga sailung kan block ang. Chini ka maw a bel ka siam kha tah khan a bawm. I sawn ka lo pai ui Mizo mipa kha thret mam tur an tam maw ka lei ve dawn hi mi lens rawng hi. Aw mit chiah ai chiah tih ah khan lut ang a hrem a bak chu kan vun pangngai a lang a kan mit rawng chiah dang eh tha lutuk hei hi ruih deuh pawh proof dawn nih hi ruih hunah hmang thin la tha. Ka pian Zoram nuam. Tlang tin chuan a ka thlir in tia lo mi la sang tuk a fuh lo nih kha. I nun zia reng mawi. Mipa an lo pung mipa hi kan block vek lawk ang aw. Zo zo hruaia zo teh zo rin hi kan hmu duh zo rin life a ni lo a zo hruaia zo teh block ang zo rin hi life a ni leh phei hi ka life a ni e a ni pawh life mai rawh Lalchhan him tih pawh i block ang ka ning. E e e ui Zorinpui ei rawng bawl maw Zorinpui ei rawng bawl rawh ka ti hrem alu chawp kha chu a lo haw hma atang ka siam tum sa nia alu chawp ka siam a alu fry a alu bei bawk a em em tuk a engti alu chawp kan siam tawh chuan alu kha a dang siam a ngai lo alu lo bei bawk alu lo kang ro bawk alu chawp a siam bawk ui ngei awm lo thei lutuk a Zorini chu maw a kaw lo tawp e nui. Naupan vang a ni lo. A naupang vang alawm a tia. A naupan vang a ni lo. Maw ui alu tel nen a kang ro a, chumi hnuah alu chawp ka siam kha a va kang a tiraw, chumi hnu leh ah alu an bei leh hram a ni chu. Alu kan zawk a ei ang tih chuan. Alu chawp hi chu ka siam a nia, a kangtu a nia kan ei tir ve ang. Kei chu bawngsa ka roast, kei chu bawng kei chu bawngsa ka curry bawngsa nen ka ei dawn. Ani chu alu hlang ngei rawh se. Ui ente ka la naupan vang a nia a tia. Naupan vanga alu hlir siam ringawt thu awm lo. Jerome block ang. Alu curry. Hello in lo dam tha em ih tunlai chu nia ka life kha tuk keimah pawh ka hria mahse ka life khanin ih mi in sawisel tu ka ngah zual chu mai bakah ah mi tawngkam chhe tleuhna atan min hmang reng a a nuam lo maw chuvang chuan i rawn life tawh dawn lo mi min rawn ti ziah a ni tin hian chuvang chuanin ka chhan chu chu aw ka rawn life tawh dawn lo a chhan chu. Eh mi ka sawisel em em ka hre ngai si lo a hrem eh min tih dan hi maw ka rilru na ve a nih chuan chuvang chuan. Tun dinhmunah chuan live leh ka rawn tum tawh lo. Min lo ngaina der ve tute mahse inchungah ka lawm. Mahse tiraw nakinah kan rilru dam hunah duh leh ih kan rawn live tha leh dawn nia. Mahse tun dinhmunah chuan rawn live leh ka tum tawh lo. Sorry u aw.